Planet dangdai tak tak a awm theih pawha i rin loh tur hi universe ah hian a awm nual a. Khawvel ram pakhat pawh tiat lo leh khawmual awm miah lohna tuipui khawvel te pawh hi a awm. Gas giant lian tak Jupiter te ang chi hi chu a naute ang lek chauh tih theih tur khawpa lian planet te pawh awmin planet lian tak arsi a chang lo chauh te pawh hi a awm bawk a. Tun tumah chuan universe a awm heng planet chi hrang hrang te hi kan bih chiang dawn a ni. Universe a planet lian ber kan bih chian hmain a te ber baby planet an tih atang hian bul kan tan dawn ang a. Khawvel ai hian Mars leh Mercury te hi la te zawkin Mercury hi khawvel mass 5% vel chauh a ni a, Mars hi chu 10% vel a ni thung. An lei hipna chak zawng hi chu inang deuh rengin khawvel lei hipna chak zawng 40% vel an nei bawk. Kan solar system kan pelh chuan Kepler 37b kan hmu a. Exoplanet hmuh chhuah nem ngheh tawh zingah chuan a la te ber. Mercury aia te deuh hlek hi niin kan hriatthiam theih dan tur chuan Asia khawmual pumpui hi Kepler 37b ah hian a leng tawk vel. Hetih lai hian exoplanet hi sanga vel chauh hmuh chhuah kan la nei a. Universe ah hian planet hi trillion chuang a awm tura ngaih a nih angin Planet hi engtiang chiah te nge a nih theih tih simulation hmanga entirna an pek hmang hian i han bih chiang dawn teh ang. Entir nan he planet te tak te hian arsi hi a hel a ngai a, hlawm tlang tawp ni lo, mum bial hi a nih a ngai bawk. Hemi hmang hi chuan hei hi laws of physics ina planet te ber a neih phal chin chu a ni a, a hmingah Tinky i han vuah teh ang. Khawvel lai tak atanga tan tlangin hmun za thena hmun nga pawh tling lo hi Tinky len zawng vel a ni dawn a. Mihring kg 70 a rit pawh hi Tinky planet ah hi chuan kg 2 a rit pawh a tling lovang. He planet ah hi chuan meter 50 vel a sangin i zuang thei dawn a. Ni 47 chhungin Tinky hi ke in i hel chhuak hman bawk ang. Planet zauh zawng total surface area hi France leh Spain belh bawm tiat vel chauh a ni dawn bawk. Tunah chuan planet lian zawkah kan kal tawh dawn ang a, tuna kan hmuh mek hi LHS 1140b niin Super Earth a ni a, kan chena khawvel anga lei sakhat nei rocky planet a ni. He planet hi kan chena khawvel ai hian a let sarih deuh thua muk leh hrawl ni mah se, a lai atanga tan tlang, radius, hi kan chenna khawvel ai hian 70% vel chauh a lian a ni thung. Mihring kg 70 a rit hi chu he planet ah hian kg 170 zet a rit a ni dawn a, an vei vah ringawt pawh hi a hahthlak dawn. Hetih lai hian a hel arsi atanga nunna awm theihna hmun, Habitable zone ah he planet hi a awm a, khawvela khawmual awm zawng zawng a let thum deuh thaw hi he planet ah hian a beng len theih dawn avangin khawmual len dan tur hi chu kan ngaihruat thiam maiin a rinawm. Hei ai hian toy 849b hi a la turu zawk a, a len dan atang hi chuan khawvel mass neih zat let li atanga let nga vel nei tur angin han lang mah se, A tak ramah chuan khawvel mass neih zat a let 40 vel zet he planet hian a nei. Neptune tiat deuh thaw a lian hi ni mah se, Neptune mass neih zat let hnih vel zet a nei thung a. He planet hi a muk tha tawk tihna a nih ber mai chu. Mithiamte chuan gas giant planet a core tuamtu nei tawh lo hi a nih an ring a. Planet te hian an hel arsi hi an hnaih lutuk chuan ni atanga lo kal radiation hian planet chunglanga gas layer awm ate hi a nuai bo vek thin avangin planet laimu chauh hi a hnuchhiah thin. Super Earth te lei hipna hi a chak em avangin hetiang ang planet a khawsak hi chu a khirh dawn hle bawk a. Hetih lai hian nunna nei an lo in evolve thei te anih chuan an danglam bik hle tur a ngaih a ni. A nihna takah chuan hetiang Super Earth hi chu kan Milky Way galaxy ah pawh hian a tam pawl tak an ni a. Hetih lai hian kan solar system a a awm ve miah lo laia hi mithiamte mak tih a hlawhna pakhat a ni. Super Earth te hi an lian viau e ti lo chuan universe a planet lian ber te zingah pawh an la tel pha lo tih hi i la hre lo mai thei. A dawtah chuan Ice Giant lamah kan kal leh ang a, hetiang khawvel lian tak tak te hi chu lung leh vur hmanga insiam niin kan solar system ah hi chuan Neptune hi Ice Giant a ni a, khawvel let li vela lian ni mah se khawvel ai hian a let 70 zeta rit a ni thung. Ice Giant ah chuan K2 18b hi a dangdai pawl a ni a. Neptune hi chuan hmun hla tak atanga ni hi a hel laiin K2 18b hi chu kan chenna khawvel awmna hmun ang habitable zone ah tho hian a awm ve a. Kan chenna khawvel ai hian a let thum vel zet a hlai ni mah se a lei hipna chak zawng hi chu kan chenna khawvel nen hian a inang deuh reng. James Webb Space Telescope chuan he planet hi lo en tawhin he planet boruakah hian Methane leh CO2 thahnem tak a awm tih a lo hmu chhuak tawh a. Tuipui khawvel Hycean planet a nih mai theih thu mithiamte chuan an sawi. Hydrogen atmosphere chhah takin tuamin hnuai lam hi chu khawmual awm miah lovin tuipui a ni chhuak vek dawn tihna a nih chu. Tunah chuan hei aia planet lian zawkah hian kan kal leh tawh ang a. Hetiang ho hi chu gas giant kan tih mai. Jupiter leh Saturn te ang chi hi an ni. Jupiter leh Saturn te hi intiat thawkhat viau angin han lang mah se, Jupiter hian a let thum vel zetin Mars hi a ngah zawk a, a hrawl zawk tihna a nih ber mai chu. Mars han tih chuan material an pai tam zawng sawina a ni a, entir nan lung leh balloon hampuar intiat chiah chiah ah hian lung hian Mars hi a ngah zawk ang. Enge a chhan kan tih chuan balloon chhung lam hi chu boruak che in luahin a zang zawk a, hetih lai hian lung chhung lam hi chu hmun awl awm lovin matter in a hnawh khat vek thung a, balloon nen hian a len zawngah intiat mah se lung hi a rih zawk bakah a thil pai hi a tamin a muk tha a, a rit zawk bawk. Chuvangin Jupiter tih loh kan solar system chhunga planet zawng zawng te hi belh pawm mah la, Jupiter hian Mars hi a la ngah zawk dawn tho. Tunah chuan planet lian zinga a lian ber te zinga mi, Super Jupiter an tih mai, ROXS 42 bb hi kan bih chiang leh dawn ang a, planet hmuhchhuah tawh zingah chuan a lian ber te zinga mi niin, Jupiter ai hian a let hnih leh a chanve vela hlai a ni a, Jupiter ai hian a let kua vel zetin a rit zawk bawk. Hei hi planet a len theih dan ber chu a ni tawh a, hei aia lian an nih leh chuan planet hi van lian tawh lovin gravity hian a hip muk vak tawh thin. Planet hian mass a ngah poh leh a te zel tawh zawk a, planet ang zawnga a len theih dan bera chu Jupiter let hnih bawr vel chauh hi a ni thei tawh. Hetih lai hian planet naupang zual te hi chuan lumna an la chhuah nasat avangin hei aia lian hlek te pawhin an la puar lian thei thung. Hemi bikah hi chuan a insiam chhoh mekna avang hian degree Celsius sangkhat zaruk a sa te an khai thei a, hei hian planet hi a ti fan lian a ni ber. Hetiang ang planet hlaiah hi chuan Kan chenna khawvel ang hi chu 50 vel a tlar phei thei a, a len dan tur hi chu kan hrethiam maiin a rinawm. Super Jupiter hi chi dang deuh hlek awm leh bawk a, he planet danglamna chu kum makta tuai zahnih vel chauh a upa la ni mah se, kan chenna khawvel ai hian a let makta tuai zali vel zeta chak magnetic field a nei a, magnetic field a chak em avang hian Aurora in he planet hi a intrial chhuak vek. Arsi hel pawh nei lem lovin space ah hian a vak vai a, rogue planet an tih ang chi kha a ni. Jupiter nen hian intiat tlang viau mah se a let 13 vel zetin a rit zawk a, Mars a ngah zawk tihna a nih chu. Chuvangin mihring kg 70 a rit hi chu He planet ah hi chuan kg 1000 zanga chuang zeta rit a kai dawn. Tunah chuan planet leh arsi inthliar hranna lai kan thleng tawh dawn a. A nihna takah chuan Jupiter mass neih zat a let 13 aia hniam nei chin te hi planet a chhiar an nih laiin Jupiter mass neih zat a let 80 chunglam nei te hi chu arsi a chhiar an ni tawh thung a. Hemi kar pahnih a awm te hi chu Brown Dwarf Desert an ti. Brown Dwarf te hi arsi a chang zo ta lo. Failed star tia koh an ni bawk a. A chhan chu hydrogen fusion chhawm nung reng turin an la len tawk loh vang a ni a. Hun rei lo te chhung deuterium han fuse vel hi chu an thei ve tho. A nihna takah chuan arsi leh planet thlir hranna lai kan sawi te hi a dik chiah chiah e a tih theih bik lo va. Planet leh arsi inthlir hranna lai takah hian inhnialna tam tak a la awm. Entirna tha tak pakhat chu Corot 3b planet hi a ni a, Jupiter nen hian intiat tlang viau mah se, a let 22 zetin Mars a ngah zawk a, planet lian tak a ni nge brown dwarf a ni zawk tih hi an la chiang thei lo. A rawn insiam chhuah dan taka hi hriat a ni lo bawk. Arsi leh brown dwarf te hi gravity ina gas leh dust te ho muk taka a hip khawpna atanga insiam an ni a. Planet te erawh arsi insiam zawh hnua a chheh vela awm lungthem nawi, rocky debris leh gas inhip khawm atangin a insiam ve leh thung. He planet Corot 3b pawh hi a muk lutuk avang hian hriatthiam hi a harsa hle a. Suan ai hian a let hnih vel zet a muk a ni chung hian gas atanga insiam vek a ni a. Ke a kal theihna tur lei sakhat pawh hi he planet hian a nei lo hrim hrim bawk. Engtin nge a nih theih zawk kan ti mai thei a. Physics hi chu rinthiam phak bakin a mak a ni tawp mai. Chuvangin a chhanna awm chhuna chu heng object chhungrila pressure na tak awm a hi a ni mai. Khawvelah hi chuan hydrogen hi gas zang tak a nih laiin tih muk vak a nih erawh thung chuan electrons te hi an orbit atang hian a chhuah tir thei a. Metallic hydrogen ah rawn insiam chhuak theiin gas ni tawh lovin liquid metal ah a chang thei. Kan thil sawi tak te atang hian Planet leh arsi te hi chutiangin danglamna em em a awm hran lo va. Planet han tih chuan object pakhat, arsi a chang zo lo tura mass nei tlem te ho hi an ni mai. Planet te ber atanga physics kan hriatthiam theih dan tibuai nawk thei tur khawpa planet lian, gas giant te ho thlengin kan sawi chhuak ta a. Zawhna awm ta chu heng planet kan sawi tak te ho ah hian Khawsak theih dawn ta ang se. A khawi hi nge i thlan ang? Comment na lamah khan i ngaihdan i lo sawi ve dawn nia.